Hello, in lo dam tlang em? M&M family atangin kan lo lang leh ta. Chibai vek ule. Vawiinni hi sanghnih leh 26 August ni 17 a lo ni leh ta reng mai a. Sanghnih 26 chhung ah a thla riatna ah pawh thla chawhnu lam kan lo thleng leh ta der mai a, Pathian min hruaina te a van ropui tak em ti rawh u. Thawh tan ni a ni a, nimin lamah te khan keini Salvation chuan ITI Corps lamah tawngtai khawmpui te kan hmang a, kan hlim hle mai a, ah kan lam dawr dawr mai a. Pathian khawngaihna changin aw khawmpui te kan hmang a, kan tawngtai khawmpui tih takah kan tawngtai rual deuh reng mai a, kan ram tan te ah tunlaiah ah eng nge Mizoram a harsatna hrang hrang lo thleng thei te sakhaw zalenna a lo thlen theih nan te leh ah hmeichhia te tan te a bik takin sex avanga buai te ruihhlo avang te buai te tan te. Tawngtaina hun te kha kan hmang a nih chu maw? Khang te kha a hmasa in kan sawi duh a, tukin zingah hian Pathian khawngaihna kan chan hi ih midang te tan malsawmna thlenna ni i lo hmang ta ila tih kha a hmasa in kan sawi duh a. Tin hei Hyzandra hi tukin zingah hian ka rawn tih lan duh chu hei kawtah hian a pawl vat vat mai a maw? Ah an la par kim lo deuh a ka rawn ti lang duh ngai lo a hei tunah hian a then an par a chuan a par lo hi hei ti hian an rawn kuh mum tut tut mai a maw par tur hi an tam lutuk a nih chu maw kha kha ka lo tih lan kha ka duh a nih chu aw. Tichuan damlo te lo dam vawng vawng turin duhsakna sang ber ka hlan cho a, natna tuar mek te nizanah pawh ah ka fian rialna a thingthiin maw in tan ka lo tawngtai a, in mamawhna zawn theuh a Pathianin a awmpui ang cheu tih kha kan sawi tel duh a nih chu maw chuan ah kan sawi leh tel duh leh chu. Vawiin ah hian Aizawl City Park ah kan inthiar lut leh dawn a, pangpar zawrh association te chuan fair kha kan chhunzawm dawn nih chu maw, sumtual fair kha ni kha a sa si a, a luh man chawi a lo ngai a, kal man a kalna ah hei office kal loh tan phei chuan a kalna te a hlat avangin ah inleng mumal te kan neih loh avangin Aizawl City Park ah kan chhunzawm dawn aw. Lei tur la nei te la lei hman lo te kha Aizawl City Park ah lo kal turin kan sawm chauh a tichuan chumi pah chuan tukin zingah hian ka inthiar inchungah hian ka awm a ka inthiar thlak hma hianin ka pangpar neih ang te tlem tlem ka lo ti lang dawn a ni aw. Hei hi Hyzandria a ni a, a par a pawl vek mai dawn a hei heng te pawh hi rawn kuh mum a, a rawn pawl a nih chu aw a mawi em em mai a tichuan heng te pawh hi kuh mum par tur maw hei an pawl vek dawn a nih chu hei an hrethiam mai em chuan heti laiah hian pot lian pui pui hi an rawn intin tin tuah tan dawn bawk a maw hei hi. Hei ti hian in hmu mai em hei a par dawn a hei hi august tunah hian august ni 17 ka tih tawh kha august ni 17 a ni a september thla chuan duh tawkin an par vul chuk ang a october thla thleng khan maw an va han duhawm dawn tak em hei hi a pot hi lian hlawm khawp mai a maw. Tin, nakinah ka channel in lo chang reng ang a, Hyzandria pot a a pawl dan thuruk ka lo hrilh dawn chauh aw. Kei hi engvang nge pot ah a pawl a a par tih kha ah a pawl dan thuruk kha fiah fai takin ka subscriber leh viewer te tan khan ka lo hrilh dawn chauh a ni chu. A pawl hi a mawi sia maw? Hyzandria par pawl hi chu a mawi bik ngawih ngawih a nih chu hei. In hrethiam mai ang a, chuvang chuan hei hi a kuhmum te pawh a rawn pawl a, tin heta mi pawh hi a pink reng reng dawn lo a ni aw hei a pink duh tan chuan a pink ah a tih pink thei a, a pawl duh tan chuan a tih pawl thei a nih chu hei hi Hyzandria that ve na a enkawl dan thuruk hriat chuan maw chuanin hei hei hi ah an rawn kuhmum leh tan hei pawh hi a pawl tur aw. A pawl vek tur a ni hi hei hi a sen tih vel chu ka kawl tel lo va pang a par pawl vek tur an ni a enga ti nge an hnah te hei a then chu enga ti nge an hnah hi a eng fur mai te pawhin ti ang. Awi eng pawh ni lo a hnah hi a rawn sen fur mai maw heng hi a chhan leh vang a awm aw a par pawlna thuruk sawi pahin a kinah heng hi ka rawn sawi ang a hei an par tep tawh hlawm a ka keng dung em aw firna ah tih te ka ngaihtuah a nih chu ken ka chak bawk si la par bawk si lo hawn leh ngai ang tih kha ka hlau. An rawn kuh mum tut tut mai a ah hei kawm vel maw kawt zawl vel chei tur nei tan khan a van tha dawn em tih ka ngaihtuah a ni hei hi a par hnuhnung tur maw bar thla vel a duh ang tawk a lo par tur an ni a chu chu hydrangea bikah hian ka rawn sawi duh a hei a par sa hi chu ka nei tho a maw hei hi ah tlem azawng pakhat pahnih pathum pali. Panga rawn par tur te nen chuan hei an par vel vek dawn a nih chu awmzia chu heng te pawh par tur rawn intin tawh an ni ta maw hei hi. Chuvang chuan ih Hyzendria duh tan khan min lo be dawn nia aw. Chuan ka Hyzendria lei tan chuan a pawlna thuruk ka lo hrilh dawn chu aw. Sial rem rem a nia hei a pawl vat vat mai a maw hei hmu mai em a pink loh reng reng a nih chu aw. Pawl va chuan hei a vit duh tan phei chuan maw an rawn tawih nasa lutuk a maw chuvang chuanin hei hi ka lo ti lang hmasa a nih chu thil dang kan lo ti lang leh ang aw. Chuan tah hianin far maw bonsai a han siam chi mawi em em mai hei hi eng far eng pain nge kan tih kha aw hming kan theihnghilh thut chu. Hei hi ka nei bawk a maw mahni khanin sumtual fair ah khan min zawt tu chu an awm a ni hei hi ah thingkung bonsai a han siam na atan hian duhthusam in a mawi a nih chu hei khawng far mai a maw mahse a mawi duh lutuk a he thil hi maw hei hi upa tawh a heng te pawh hi lei duh in awm chuan min lo be dawn nia aw chuan inchung lamah. Kan chho leh ang a maw ka pangpar neih ang kha ka lo ti lang ang aw chuan hei umm tihian an lo kuh mum vel vek a nih chu bar thla an lo par dawn an lo par pawl vul chuk ang a maw hei hetiang hian aw hetiang hian an lo par pawl vul chuk ang a hmuhnawm dawn asin aw. Mek hei chuan asiatic jasmine hi ah sawmtual fair ah khan ka keng a ka hralh zo ti tih a hei hi patli ram vel lek chu la awm a hei hi ka lo keng leh ang aw. Chuan he thil hi maw thil mawi lutuk a nia hei hi ih hei changel hnah te pawh a ang a hei plants mawi sial lutuk mai a buk tha lutuk hei hi pakhat lek ka nei bawk a aw chuan umm englo hi. Khawn rose par rimtui chuk chuk mai hi ka nei bawk a maw chuan grass cut hi hei grass cut hi pakhat hei ka nei bawk a grass cut hi a lo chawr no a hei a lo chawr tha reuh lutuk a grass cut hi maw umm. Chuan khawn rose te rascat te inchungah eng nge ka neih aw kan en leh ang hei sumtualah ka pangpar thenkhat chu la awm a maw he thil hi mawi nia aglonema lian pui mai ka nei hi a lian ania aw a pot hi mahse ka ti tlu ka ti tlu a hriat se tunah chuan ka tawn bet tawh a umm. Lehlam ka hawi tir leh lawk a hei a mawi teh mai nia aw he thil hi fit sarih dawn a sang buk over a ni ta anih chu he thil hi mawi lutuk a chuan hetah hian barley max hi a awm bawk a a buk tha khawp mai hei a pot hi a lei hi ro leh pek nge min pawh ka hre lo. Barley makes very cake a nia amaherawh chu a very a very a then a very a then a hring a maw umm hriatthiam a har khawp mai aw umm heti laiah hian hei African daisy buk tha over bun tuar tuar mai hei hi a awm bawk a mhm a rawn par tep a kuh mum tan a maw khu khu Africa daisy a par var a nih chu aw hei hi. Chuan hei hi butter chilli a ni a a rah tan tawh a kung lian em em mai sum tual khan pawlh pawt hnih ka hralh tawh hei hei tlem a la awm a helai mi hi chu. A hnah ka lo ti kir hman a mahse hei a rawn tha leh tan a nih chu maw chuan tah hianin geranium nalh em em mai engtik lai pawh par a rawng mawi dan hi chu maw sen vawt vawt a hei hi hei te hi a eng nge ni kha a vang lai hun hmang mek a nih hi a bak ho hi chu hei an chawr che ve a nih chu maw. Mahse hei Rosalinda te chu rawn par mawi lutuk a mahse tun ang lai hi chuanin aw geranium hi hralh hi chi chhuah tur hi ka duh ve thin avangin hralh hi ka rem ti vak lo a nih chu mahse hei Pathian zar an lo duh duah ve hluah hluah then an rawn chawr ti tuai tan a chuan hei hi eng nge khah aw lilac a ni ta a chuan hei hi maurin. Chuan hei peti petticoat mawi em em a ni bawk a maw chuan heti laiah hian hei a chhuak a mawi lutuk a chuan hetah hian ingrid a lo par bawk a nih chu aw hetah hian pikzi saron par buk em em mai hi lo intin tuah vel mek bawk a nih chu aw. Chuan hetah hianin ka daisy ka sih tawi ho hi ka sihna la rei lo a maw mahse hei rawn tawi an tum tan a nih chu maw hei an tawi dan hi hmu thiam mai maw aw hei heti hian hei tite hian tah hian hei ihh zik khat ka sih khan pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih vel ah an lo tawi a tikhanin. Eee heti lai hi englo awm bawk eng nge ni kha jackpot par mawi em em hnah rang par pula par tur a ni hei kuh mum nasa lutuk a maw he thil pawh hi rawn par vul nasa dawn asin umm khan ka neih ang chhun chhun te ka lo ti lang ve anih chu aw sum tuala ka pangpar tunah hian an la tangkhang mek anih chu chuan heti lai hi. Ahh eng nge kha daisy kha maw daisy hi ti hianin mi tlin tawkin a awm bawk a hei hi maw daisy. Heti laiah hian mums kha ahh heng ho hi mums lian pangai multiflora a ni lo maw heng ho hi zung an lo kaih nual tawh a hei a zung hi an hmu thiam em aw hei zung an lo kaih vek tawh a hei hi pot khatah hian maw pathum zel ka phun a nih chu hei hi. Kut khatah hian pathum zel ka phun a, hei hi an lo lian an lian chak lutuk a nih chuan in rawn chhang duang a, hemi pot khatah hian pathum zel ka phun a, hei hi umm pot khata pathum zel kan phun hi tun atanga thla khatah chuanin kan kan report a tun atanga thla khatah chuan a zik te kan sik anga a lo tawi anga tichuan. Ahh eng nge man man deuh hlekin zahnih te zathum ten kan hralh thei dawn a ni aw hei hi marawh chu ti hian a dispo cup pawh chuan duh tan chuan a lei thei a hei zung an kaih tial tawh hlawm mai maw an duhawm tawp a nih chu hei hi hei hi mums vih nun a nih chu aw. Mums lian chi ka tih chu ti hian maw an par an lo par par ang a nalh deuhin a lo par dawn anih chu heng ho te pawh hi an par tep tawh a ih tih par hi ka la phal loh avang hian maw dik tak chuanin ka la sik zel anih chu tian ka sih kha ka vit zel a zung an lo kaih a an duhawm hlawm tawp maw zung an kaih tiar in hmu mai em hei zung hi tihian. He lamah pawh hian a lang a zung an kaih a hemi zung kaih hi duh tan a lei theih a nih chu mahse hei hi october par kan tih kha ania maw mahse duh chuan hetia phun nghal a lei tha nen a enkawl chuan october hmain september maw rawh aw umm september thla tawp lamah chuan an lo par dawn a nih chu aw chuan heti lai hian multiflora ho kha ka dah bawk a hei ti hian multiflora ho pawhin lo kuh mum tan tawh a nih chu mahse engin heng te pawh pawh hi ahh dik tak chuanin ka cut a heti lai hian ka phun teuh a nih chu hei ka phun teuh a heng te pawh hi a then chu zung an lo kaih tawh an lo. Mahse rawng kha ka hre hrang lo a nih chu umm tam em em mai a hei. Tichuan Daisy tlem a a lo lian ve tawh deuh hei hi chu ih eng nge ni a zik ka la sik lo a hei cut turin phun theih tur kha nia zik te chu kan la sik turah ngai ila maw chutiang chuanin ah tih tur neuh neuh hi ka nei reng a ih ka lo lang zen zen thei lo a nih chu vawiinah sawi tak ang khan city park lamah khanin kan inthiar luh dawn avang khan kan buai em em dawn a ni aw chuan umm. Chuan vawiinah sawi tak ang khanin kan inthiar lut ang a, naktuk atang khanin ih Aizawl City Park ah in duh hun hunah luh man chawi ngai lo aw in lo kal ang a, in duh hun hunah in duh duh in lo en ang a, tah chuanin duh tawkin in leng khawthawng thei ang a, daihlim a awm bawk a, zar hnuai a awm bawk a tah chuan. Daihlimah awm awmna tur a thlang lamah city park ah khan dik tak chuanin umm nge naupang tual chaina te pawh a awm a hang te kha ih in lo chhim ang a maw tih te kha ka rawn sawi tel duh anih chu. Chuan rose ka vih nun ho ka lo entir ang chauh aw climbing rose rose a zam chi maw zam tir theih chi pawh kha hei ka vit nung a zung an kaih tir mai a maw hei hi chuan a hma ka vih hmasak zawk chu hei hian an lo tha tawh em em a a zam chi nih chu aw mahse engin Mizoram ami chu. Ahh enge hling a la nei a foreign ami hling nei lo hei Mariai te channel kan lo en thin anga khang ami ang te kha chu hling a nei lo an tih ka hria a Eden Rose ho kha mahse a to fal bik a nih chu hmaniah khan pot eng emaw zat kha kan thian nun a chah a kei pawn ka hralh pui teuh mai a maw ih ka tih ang rose man to chi te pawh a awm tho a hei hi. Hei ka vih khan ni a an zung hi tha tawh lutuk a inhmu mai ang hei khan khatiang ang kha pot ah ka ri pot a ti hian hei lei tha an hmuh chuan tihian an lo duah hluah hluah mahni ah kei chu zam tir ka peih loh avang khan a zik ka sik a nih chu tihian hei a zik ka sik a a zik ka si avang khan ti hian hei an lo chawr leh nghal a zam chin ni vang khanin hei zam tur khan a lo inpuah chah ve nasa a nih chu maw. Kha kha ih rose ka neih dan te kha a ni a chuan in lo kal anga eng lovah nge ni city park ah khan ih vawiinah khan kan seat te kan rin anga kan inthiar lut dawn a ni tih kha hmasa in ka rawn hriat tir chauh a maw chuan. Ka video te min lo thlir sak thin avangin inchungah ka lawm em em a tin ahh hei ka video lo en reng si min la subscribe lo tan khan khawngaih takin subscribe button kha min lo hmeh sak ang a aw chuan notification ah khanin bell ang kha lo lang ang a all tih khan in lo hmet ang a tah chuan ahh ka video thar apiang kha in lo hmu dawn a ni all tih in hmeh loh kha chuanin search chawp kha ngai ang a. In hmu dawn lo ni aw hei hi hei pawh hi zung alo kaih tum eee zung an ngah tawh lutuk a ni hei hi ka keng mai thei mahni ka ken kha ka hralh zo a hei hi hemi ka vih nun hlim hi maw ahh pot khat za in ka zuar a nih chu hei hi maw vih nun hlim lo chawr hlawrh hlawrh tawh hi za in ka zuar a chuan heti ang tiat ho hi zahnih a ni chu hei hi a par a ping a maw a lian aw te reuh te te pot rose ang ni lovin climbing rose a zam mawi em em mai a pink colour a nih hi aw chu chu ka rawn sawi duh bawk a chuan helai mi hi helaia daisy hi maw then a ngai nasa lutuk a kan thian lawk ang e ih. An par an lo kuh mum nasa ropui sia maw then ngei ngei a ngai nih chu kan thian lawk ang e aw ih hei ih a par a hnah chul te khan a lo bawm khat luk a maw chuanin hei hi nalh deuh a lo par tur a nih avangin a khawngaih thlak awm em mai kan thian law law lawk ang a chuan. Pathian khawngaihna kan chan te hi Pathian hnenah lawmthu i sawi thin ang u tih hi ka video apiangah ka lo sawi thin a umm hei duh ang thal a tawngna hun hi ka nei lo a nih chu chhan chu ka buai em avangin pangpar kan zuar lawp lawp a a chang leh maw. A chang zingah hian dar thum leh chanve hian ka tho thin ka tih kha thum leh chanve dar li ah hian kan tho thin a exercise te ah kan kan la a kan uak a nih chu chuanin exercise kan la a umm. Tah chuanin chumi kan hawngah ih a chang changin zing tawngtai inkhawm kha kan kal bawk a regular tak te hian a chang chuan kan kal thei lo thin nih chu zing tawngtai te a hlawk thlak em em mai a ih Pathian hnenah lawmthu sawina hun te kan han neih phah a nimin zing chu ahh zing tawngtai inkhawm ka kal kha ih kan prayer ministry secretary hun ruat tunu khanin. Ih hei kan u fanu nih chu ka nute ih kan hun ruai hruaitu tur hi a zin rei lutuk a chuvang chuanin a hun ai lo hnawh khat ta che a tia tarmit kha ka vuah si lo a dik tak chuan ka mit hi a chhe ve tawh a nih chu tun hma kum sawm kum sawm pakua vel kum sawm pariat vel atanga puan thui te la phiar te ka nih vangin Ka mit kha lo dim nachang ka hre lo a, zan rei tak tak Christmas bawr lai phei chuan tun hma chuanin tun angin kan lo hei tunah chuan tlemin hma kan sawn a, kan fing ta lua e tihna ni loin hnathawh dan tawk te kan thiam a, chuti chung pawn ka la thiam lo kai phei chuan mi duham reng reng hi ka nia maw, thawk duham reng reng ka tin chin eng nge tin phak bak a thawk chi ka nia tun hma chuan. Zing dar hnih thleng thleng te puan ka thui a zanah maw ka ren eng mumal lova hei electric bulb a eng chi kha khami eng hnuaiah khan ih puan kha ka thui a chang chuan la te phei chu ka ren hi awm tha thin si lo a ih eng lo ah ten la te ka phiar nawk nawk thin a ni ih ka chuvang chuan ka mit ka lo dim lo va ka mit kha ahh a lo chhe tawh lutuk a nih chu. Tin, kan thiannu mit doctor khan a sawi a, a kum sawmnga te han pelh tawh hi chuanin mit hi chu a lo fiah lo deuh tlangpui a tikhan zawi zawiin a rawn fiah leh mai ang a ti a. Chuanin tah chuanin chu ka mit a tha lo ka tih kha ih eng nge minus leh plus a nia chu chu aw kan chu zing tawngtai inkhawm prayer ministry a kan secretary khan mi mi hun ai awh tur khan min ti ta awi tarmit ka vuah si lo a ka van hmu thei awm lo ka ti current lah chu la awm lo zui a zingah chuan inverter tih vel te kha on a nih ve loh vang khan. I ti thei tho vang a tia Bible chang chhiar em em pawh ngaihchawng lama erawh chu nia khami tawngtai pui subject tawngtai subject tawngtai thupui kha thawh vel tur kha chhiar chu ngai tho a tia a mak lutuk ka lut phei a ka thu a Pathian hnenah Lalpa hei mi hun ai te ka hmang dawn a chuvang chuan ih chhiar tur te ka chhiar theih nan mit var min pe rawh hi ka ti nih chu mak lutuk ka tawngtai zo kha. Hei enge ring chungin ka tawngtai Pathian hnenah thil kan dil apiang hi Pathian hian min pek zia chu chawp leh chilh khan ka chhiar tur kha kan en kha ka chhiar thei mai kha a ziak hraw deuh aniang a ka ti chu ka sual zia chu ka la ring hlel anih chu ka chhiar tur ka chhiar thei kha ka lawm lutuk a ka hnuk hi ulh anih chu Pathian hi ka hnenah awm chiang lutuk tunah te hian tih hi ka rilru hian a lo awm a chuan Hla bu kha hei hla hriltu ah hian min ruat thli thin a thla thla hnih te thla thum te kohhranah hla ka hril thin a nih chu maw tun thla chu ka hla hrilh thla a ni lo hlauh a chuan chu hla ka hrilh dawn pawn khawhar in vel a mithina kan han kal thian ei tarmit ka vuah lo hi chuanin hla hi ka hril thei lo tawp chutiang ang a chutiang khawp a hmitchhia chu ka nia mahse nimin zing chuan chu. Ka chhiar tur kha ka chhiar thei a, ka ka ringhlelin hla bu kha ka va en leh ngat a, hla bu pawh kha ka hmu thei a nih chu. Chuan ka rilru ngaihtuahna hi a thui khawp mai awi tihian engkih engkim en theiin awm ta ila a van nuam dawn em tihna rilru kha ka duh am leh a nih chu. Mahse Lalpa tukin atan chauh min pek pawn ka pawi ti lo kha ka tia tikhan nimin zing chuan ka ding chhuak a Pathian hnenah lawmthu te ka sawi a. Ah ka thil sawi pah chuanin tunah hian Pathianin chawp leh chilin min awmpui a, ka mit te min tih var sak a tih thu te kha ka sawi a, ka lawm em em mai a, ka chhiar tur te kha ka chhiar zawt zawt a, ti mai ang zat zat han tih lem a tawng mawi lo ni lo se, ka chhiar thei a nih chu maw, a lawmawm zia chu tarmit vuah loh a thil han chhiar theih lo hlut zia chu maw, chuvang alawm Pathianin mit te min pe a, ih. Kut ke te min pe a, tawng theihna te min pe a tichuanin ah ka lawm em em a tah chuan kan ah chu zing tawngtai inkhawm program luang tu hnu chuan thingpui inah te min sawm a kan titi kan titi a chuan ka haw thlakna lamah hian kan vengah hian tawng thei lo hi a awm a nih chu maw. Mama a nia, mahse a tawng thei lo a ni mai a, inkhawm apiang hian kan biakinah hian a lo inkhawm kan kohhran chu a ni lo a, amah chu Roman Catholic a nia, mahse kan biakinah hian a rawn inkhawm thin ni zanah te hian a lo lam lawp lawp zel a, ih ri te hi a hrehawm der si lo, khuang rem hian a lam dawt dawt thin a ni, chu chu nimin chuan ka haw kawngah chuan chu pa chu ka hmu ni chu Mama chu hei glove hi bun a. An in leh a vel bawlhhlawh hrim hrim hi a awm lo tawp a ni mai. Hnim sin te te fur lai chuan a lo to hi khatiang hnim kha chu hnim a ni mai a, mahse hei hnim pawh kha hei tawpin a lang lo tawp a nih chu. Chuanin awi mama kha ka hmu a, tawng thei ve se hi ka tihpui lutuk a, a che fel sia maw a fai in leh a vel hi tifai glove a buna bawlhhlawh hi a mal te te in a chhar a nih chu maw. Khang te kha awi ngaihtuahna hi a thi a ti thui tawp a tikhan hei a tih theih tawk kha a ti a ni ih mama chu a fel tawp a chutiang chu ni vangin Pathianin tawng theihin min siam a he ka tawng theihna hi midang tan mi huat thu sawi nan te ka lo hmang thin a kei chu maw mi pawi sawi nan te ka lo hmang thin a mahse ih nimin chuan ka inhmu chhuak a ni em kan tawng theihna te hi. Pathian thu tak maw chanchin tha puan darhna atan Lalpan min pe a, chumi tana kan lo hman te a lo van lo pawimawh em maw tih kha ka rilruah hian a lo awm a, chuvang chuan Pathian malsawmna kan dawn hi a va han tam tak em tih ro a thlawnin mit kan nei a, khua kan hmu thei a, a thlawnin ahh eng nge kan kut kan ke te a che thei a, kan tawng thei a maw. A van lawmawm em? Lawm thusaina tur hi a van tam tak teh rawh u. Chuvang chuan Pathian hnen hian bang lo hian lawmthu i sawi zel ang u. Keipawh lawmthu hi ka sawi tam tawk lo hian ka inhria a. Chuvang chuan lawmthu hi sawi sawi thin hi a van lo pawimawh tak em? Tawng thei a kan han awm a Lalpa ka van lawm tak em han tih mai te. Tin, biakinah pawh Pathian fak mai te kan aw theih tawp. Tuna kan DC nu hi a tha tawp a nih chu. A lam te lam mawi hi a tum lo, a zai te zai mawi hi tum lo. Ring mang khengin aw aw eng nge a aw kha a nalh bik em em pawh ni loin a neih a aw neih zawng zawngin Lalpa a fak a chawi mawi a ni. Mizoram hi a vei em em a kan DC nu hi a fel lutuk a. Pat amah ang a piang thar tha hi kan mamawh hi ka tia nimin pawh chuan a lam lawp lawp ka hmuh khan Pathian hi a fak a ni ih a theih tawpin a aw theih tawpin Pathian a fak a a ropui bik hian ka hria a nih chu maw chuvang chuan keini chu zai nalh lo kan aw chher kan aw chhang kan aw mawi lo tak te a lo chhuah palh kha kan hlau a. Ih, mahse kan DC nu nu chu ni ve lo. A theih tawp tak meuh meuhin Pathian a fak a, a au a aw rawl tawpin Pathian a fak a ni. Chuvang chuan a ropui hi ka ti lutuk a, ka rawn share chhuak ve duh cheu ni chu aw hei hetia ak dum neuh neuh tam lutuk kha ka thian a nih chu hei a rawn kuh mum tam sia maw ka khawngaih a nih chu bawmtu neuh neuh khawro neuh neuh umm pankhir ang deuh nih chu hian a bawm a. Hei hi a upa tawh a ni kum a mi tawh a nih vangin hei daisy maw chu chu a ni a hei hi ka video rawn tih chhuah pahin in ngaihawm em a han ti ti kei hi ka tawng leh hluah zel a ah tawngkam te hi ka thiam lo ve sia maw ka lawm em em a ka video te min lo thlir sak thin a tin mahnia ah dur tlang atangin Ama Kimi ei bank a thawk maw kha khanin min lo tlawh a ni pawh lung lam tha lo a nia Pi Mawite min lo tawngtai pui rawh aw a tia nizanah Ma Kimi kha ka lo tawngtai pui che ni tih kha ih kan sawi duh a lo thla phang lo la Pathianin tih theih loh hi pakhat mah a nei lo Pathian Lalisua chanchin hi i sawi thin ila Pathian thu hi i ngaihtuah thin ila sermon te i ngaithla thin ila damna hi kan chang em em ang ih chuvang chuanin. Pathian hnenah chuma Kimi chu sawi leh ta thin ila, sum tualah khan min rawn tlawh a, ah cookies chhang te lasi te min lo ken a, i chungah Makimi chungah khan lawmthu ka sawi aw, video kal tlangin ka rawmthu ka rawn sawi leh a nih chu. Tichuan vawiin hian damlo te lo dam vawng vawng ula, tichuan Pathian khawngaihna kan chan te, midang tan malsawmna thlenna nia hmang ila, kan thil neih te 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 pawh midang mamawh te pawh phuhruk thei ila kei hi ka sual khawp a, ih eng nge pangpar zawrhna hmunah pawh hian ka ui kawm thin khawp mai a, ka thil neih te kha midang te ka lo pek phal lo chang te ka nei thin a ni mahse vawiin nia chuan Pathian khawngaihna kan chan te Pathianin a thil min pek midang te mamawh te pawh hi sem ve thin te kha a van lo pawimawh tak em tih kha ka inhmu chhuak thar ve leh a nih chu aw tichuan ah damlo te lo dam vawng vawng ula. Video dang leh ah kan inhmu ang a, City Park ah pawhin chuan kan inthiar lut ang a, City Park ah hmun nuam takah khan a luh man chawi ngaih lohna hmunah in lo kal ang a, tichuan thlamuang takin in lo bazar ang a, pangpar te in lo thlir ang, tin damlo te lo hahdam duh tan ah fair naah khan in lo hahdam ang a, thutthleng te ka ken kep thin chauh aw thingpui sen hang nen. Chuanin City Park ah in lo kal ang ka thutna tak chu ka rawn hriat tir leh dawn cheu nia aw. Ka channel te in min lo thlir sak thin avangin ka lawmthu ka sawi min lo sub min la subscribe lo tan khan sub min lo subscribe anga min lo share chhuah sak anga like leh comment te kha in thiam ang tawk tawk in min lo tih sak theuh dawn nia in za vaiin ni hman nuam vek u aw damlo lo dam vawng vawng rawh u.